Chibai ule, Press conference kan en zo ve chiah. A zawng zawng chu ka rawn react dawn lo. Ka ngaih pawimawh zual point pali panga vel ka rawn la chhuak a. Chung zinga ka ngaih pawimawh ber mai chu a tawp berah a sawi hi ni. Fake account chungchang ngaithla ang. Eng erawh ka zawhna ka la chhang kim lo. Fake account kha nia kan sawi lawk kha a ni a. Fake account hi a titute kan huat vang a ni lo va. Amaherawhchu fake account hi chhui chhuah theih loh niin ngai ta ila kan ti tam tual tual dawn a ni. Party leh party mai in dawn lo, thenawm pa nena inbeih nan pawh kan hmang dawn. Mimal leh mimal inkarah pawh finfiah tak tak theih si lo, a titu hriat bawk si lo. Tiang khan dawt pawhin kan inti chhe teuh dawn a, society a ti chhe dawn a ni hei. Chuvang chuan kan man chhuak tur a ni kan tia, eh, ka ka complain a ni. A mimal ka hua ni lo, ka complain a. Tichuan kha fake account kha sorkar hmasa ka complain a nia. An chhui chhuak zo lova, kan sorkar a an chhui chhuak mai. Kan chhui chhuak zel ang. Cowboy dan huat ber chu hnam atanga inkah hi a ni. Mi dawi zep hna a ni ti ru. Kan ram a nih chuan kan inhmachhawn tura lawm fek fek a ngai hleinem. Kha kha kan ngaih ka ngaihdan chiah a ni. Va hrem hrim hrim ha a tul tul tho va tul phei chu mahse chu ai pawimawh zawk chu chhui chhuah thei ni tih lantir hi a ni. Engvang hian chhui chhuah theih miah loh kan hre sawi chhunzawm a ngai lo. Le a zin report thenkhat lo ngaithla ang. Hei John Barla khanin kan Minister, kan Kristian pui a ni a, breakfast eiah te min sawm a, marawh chu a zin leh thut avangin kan ei dun hman ta lo va. Marawh chu min duhsak a, hei financial year a tawp dawn a, tah hian pawisa ning nawi tlem azawng kan nei a, election an puan hma ngei hian A i ngaihpawimawh zawng project rawn ti thla teh a ti a. Chu chu nimin lam atang khan kan District Council and Minority Affairs Department hian kan Minister Pu Sawivunga hovin an buaipui char char a. Vanapa Hall sasak that kan tum a, crore 37 kan ruahman tel a ni. A aia tam pawh pawisa kha han dah theih a ni a, amaherawhchu a hmun hmasa lo zim em mai a, crore 37 ai tam han bel ngaihna kan engineer ten an hre vak lo a ni. Chumi nen vang chuan chutiang te chu kan han tel a. Khalaia a thil sawi pakhat hei lo man em? Pu Duhi chu aw a van fing tak ka ti a. A fing ka ti em em chhan chu ka ei ru ve dawn lo tih kha sawi lo mahse a rawn khak tel a ni. Mipui ten kan man thiam em ka hre lo. A ai tam pawh dil theih reng a ti. Mahse khuak 37 tia mi khami aia tam bel ngaihnawm lo a ti. Awmzia chu ni se khuak 40 vel a dil ang. Vaibel chhe 40 vel. Vaibel chhe thum chu a ei ral thei duh chuan a ai tam pawh dil theih tih a rawn sawi zeuh khan awmzia nei a. Hei hi nia Pu Duh hi a politics game hi a bawn riau. Tunlaia kan party dang ho hi an in upgrade fe loh chuanin an rawn um pha kher anga maw ka tih chhan chu maw thin ina tunah te pawh khan a ei ruk loh tur zia kha thiam takin a rawn sawi chhuak tlat mai ni kha kha mi tam tak chuan an man pha dawn kha mi hria khan a rawn sawi an man pha lo ni pawn tih hian kan rawn rei ek a tu tuten emaw a rawn sawi chhuak leh ang tih ringin a sawi te pawh a ni maithei ni tin a chutiang lampang ngaihtuahna pawh a pu kher lo maithei a mahse Khalaiah khanin pawisa khulam atanga rawn kal u chhuak a han dil a, a chan ve tur khatiang kha a hisap tel loh zia kha a rawn pho lang keuh ta a nih chu. Chulai te chu a pawimawh em em ta, khatiang te te kha nia a pu duha thusawi bik hi chu a ngaihnawm thin ni. Chuan a hrang hrang a tila chung chu nakinah a rah kan la seng chho tura ngai ta ila. Hemi Aizawl bypass Aizawl bypass Nikum lam atang tawh a kan hotu hmasa ten an sawi sawi thin kha. Administrative leh financial approval reng reng lo la awm chuang lo va, hman mai theih pawisa awm emaw kan lo ti thin a lo ni lem lo va. Kha pawh khan awmzia nei em em mai a, administrative leh financial approval awm lo tih kha Pu Zoramana mnf ho in an thuchhuah te a lo ngaihtuah lo ngaihtuah chhuah tawh sang an sawi te pawh kha a ngaihtuah chhuah ni aw zawng lo tih kha thiam taka sawi na a ni. A ngaihtuah chu chu ngaihtuah chhuak ang mahse ngaihtuah chhuak kan tih awmzia chu Hei thil ngaihtuah chhuak a awm a, mahse khu lampanga zu hlawhtlin tir awm bawk a. A hlawhtlin tirtu kha chu Pu Rama ni lova, a hlawhtlin tirtu chu keimahni zawk a ni a tihna simple te a ni. Pu Duha thusawi hian awmzia nei thei lutuk a ni. Amah erawh chu ngaihtuah chhuak an han tih khan tunah hian aw chu siam a la tha nga tia ngaihtuah chhuah ang zawng kha chuanin sorkar hmasa ngaihtuah chhuah te chu ni ngei ang. Mahse rawn hlawhtlinna taka kha a zu tih chhuah tichhuaktu chuan mahni a nih thu a sawina mai a ni. Chulai te te chu kan lo man em? Tiang zawng khan kan react teh ang tun tum chu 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 tun tumah hian kan han ching fel a. Vaibelchhe 500. Hemi hi Prime Minister hian a lung rawn phum se kan inti a, a theih dawn loh chuan Donor Minister in a rawn phum mai anga kan ti a. Chumi tur chu Prime Minister hi a chiang thei tlat lo mai a, lo kal thei dawn leh dawn lo hi. Chu kha rawn phum ve phawt an duh a, crore 500 hi chuan kawngpui tha tak kan nei turah kan ngai a ni. Tin, kan Manifesto-ah khan Mizoram Development Bank din kan sawi a. Chu rang taka kan din theih turah phei chuan kan ngai lo va, tikama chuan kan din theih turah kan ngai a. Kan. Hemi chungchang pawh hi kan sawi ho va. Chuvang chuan kan beisei aia hmain a thui rei lutuk nghah ngai lovin Mizoram Development Bank pawh hi kan nei thei mai awm ang aw, kan han inti deuh va. Mizoram Development Bank a pung awm lova loan puk opposition lamin an kah chhen a kha. Pu Duha hian a theihnghilh lo. A lam ri ve ziah press conference pawimawh deuhah hian kum nga kum nga chhung pawn ti hlawhtling dawn lo mahse a lam rik ziah kha chuan mipui te ah a la theihnghilh lo a ni maw tih kha amah Pu Duha la tanna thinlung nen ngaihdamna thinlung nen kan la en tih kha a hre turah ka ngai a, a rawn sawi lang ve deuh ziah. Chu chu fing ka ti riau. Chu lo leh pu kan en zel anga tun hma a lo sawi tawh, tun hnuaiah hian a zak ve deuh angem le? Thenkhatin an tih, a zah lo zia leh a dinna ngai la din reng zia thil pakhat sign a rawn ti lang leh dawn a, chu pawh chu kan en leh ang. Tin, Home Minister Amit Shah nen kan inhmu leh a, hetah hian FMR tih tawp tung tur chungchang leh border fencing chungchang Kan ngaihdan ka zuk thlen nawn leh a ni a. Nge hetah hianin kan inbiakna boruak chu a lawmawm khawp mai a. An ti dawn lo, phei chu ka ti ngam lo va. Mahse chuti taka kan lo helh hi a ngaiawm lo mang aw. Ka tia Manipur lam erawh chu induh leh hung ula, keini te hi chu kan han inti a. Tawngkam a kan ti lo ang han tih chu a nei hauh lo. Amaherawh chu kan inkawmna boruak atangin helh teh chiam lo helh teh lo helh teh chiam lo phawt ila kan ti sual lo mai thei ni. Beiseina sang ang reng tak kan nei a. Heng FMR tih bo han tih te pawh hi ramri hrulah check point te leh infrastructure kan build up phawt loh chuan thil tih mai thei pawh a ni chuang lo. Chung chu hna hmasa a ni ta a. Prime Minister hian ramri hrul bik khua te develop na tur bik China ramri bikah a nei a, chu chu kan a vel ve nge Mizoram hian kan ti a. Chungte chu kan hlawhtlin dawn leh dawn loh kan hre lo va, chungte nena kan tan kawp chuan kan ramri hrul te hian a bik taka chhawmdawlna sum leh pai tha tak an la hmuh theih kan beisei a ni. Kan NGO tena He ramri chungchang hi chu ka sawi tam vak lo mai ang. Ramri hung hi a a hemi a thusawi dangah ka sawn record tel loh zingah a sawi a. Ramri hung hi Buduha hianin tun hma atangin kan party hian kan duh ngai lo va, a zu hung duhtu zawk te leh a thu te zu thlen a chuti hial zawk chu mnf ministry khan ni zawk a. Tun hnu hianin an naute ho hianin engmah ngaihtuah chiang lo hian thu hi an sawi phawng phawng a mahse a bul Chhuahnaah chuan anmahni hmalakna zawk a ni tih kha kan sawi tel a, keini chuan kan support dawn lo a, mahse keini support loh ringawt kha a ni lo va, mipuite nena kan thawm a nat deuh te leh khami mipui tena mipui aw kha pawimawh a, keini party aw a piah lamah chuan tih kha rawn sawi tel a, tin chumi mipui aw chhuah chungchangah chuan hei hi pawimawh khawp mai tuna rawn sawi hi ngaithla lawk ang aw. Kan NGO tena boruak tha tak an siam thinna a zarah hian a keini tan te pawh hianin Central han dawr hi a lo nuam ve thin a, chuvang chuan NGO hrang hrang te chungah lawmthu kan sawi a. Amaherawhchu thil pakhat ka sawi duh chu Mizo kan ni a, Kristian kan ni a, kan tia mawi leh mawi lo chin hi chu kan thliar thiam a tha ka ti a. Lim inhal sak te hi a awmzia tak chu thi rawh se intihna tluk a ni. A na mah mah A tuamah hian kan ramah hian heng hi chu vai lakah emaw Mizo lakah emaw tu lakah mah hian ching tawh lo turin ka inngen duh a ni. A mawi pawh mawi lo va, Kristian ni nen pawh a inhmel lo va. Kan ngaihmawh leh kan duh loh zawng chu tih lan dan kawng tam tak a awm a ni. Hengte avang hian miten min en dan a dang thei a, harsatna kan tawh phah thei a ni tih hi kan hriat reng a tha a ni. Mizoram chhunga buaina awmin leh Mizoram pawnah pawh ni ta se, a chena ber chu NGO hrang hrang an ni, pawl hrang hrang. Heng ho inchena khawp mai a, tun hnaiah vai ho tih dan style kan copy ka ti mai a, eng eng emaw kan copy kan copy a, chung zingah chuan lim hal te hial thleng ve leh zeuh thinin ka hria. Hemi chungchang hi pu duh hian a vei a, a chhan chu khung lai vai ho khu mamawh kan ni zawk a ni takah chuan vai ho ka ti mai a central lampang khu. Khung ho nena boruak tha kan siam chhoh zel a ngai a, a ni loh chuan inkhu lam atanga hmasawnna tam tak rawn kal chho ni vangin chumi kawng kan tih pin loh nan leh kawng kan tih harsat loh nan NGO ho a rawn. Warning warning pawh ni chiah lo a rawn khak zeuh dan kha a rawn hmer tel zeuh dan kha a thiam khawp mai. Chuvang chuan nungchang mawi takin khu lam nena boruak ti chhe zawng leh khatiang kha ni chiah lo vang u kan la mamawh dawn chauh sia a tihna angah ka lo ngai a ni keimah chuan maw a tha khawp mai. Tin, Tor Mansukh Mandovia Health Minister nen tha takin kan inkawm leh a, chutah chuan kan ZMC chungchang hi kan helhkam em em a, ZMC hian Board of Directors a lo nei a, chu Board President tur chu ka lo ka hre si lova chu ka lo nia, ka hre si lova tuman min hrilh bawk si lo mahni lawkah hemi Board President hi ka ni tih ka inhria a. A tawpah hian zawt a, Ngati nge chu chu i hriat loh chu tiang te chu tu thiam loh nge an tih khan chhang tha duh miah lo a, ka hre si lo ka thiam loh te pawh ni mai ang chu ti daih a, a sawi thui buai duh lem lo va, a tha viau e. Tichuan, lo inhre vai lang chuan mite te kan lo ko tawh tur a ni a, an lo mang ang em em a, tunah hian Indian Medical Council in min rawn inspect leh dawn a, nikumah January thla min inspect tawh a, kuminah hian engtik nge an lo kal dawn kan hre lo a, surprise checking vek a ni a, lo kal hun tur hriat lawk theih miah lo a ni. Tah chuan tlin loh kan hlau a ni. Min disqualify kan hlau va. A kan lo khur der der tawh a ni an ti a ni. Kan hotute helai ZMC a kan hotuten infrastructure ah tehtlin kan ni dawn lo va, manpower ah tehtlin kan ni dawn lo va. Chutiang ni chuan recognition thleng khan a buai thei dawn ta a. Kan ZMC ber recognition kan hmuh loh chuan awmzia nei lo ni leh mai. Khati khawpa serious ah khan dinhmun kan lo neih avangin ka zinthlak tuk Aizawl ka chhuahsan tuk ah khan 1.2 crore ka pek nghal a ni. Umm a va tam ve. A tha zel e, 1.2 crore. An mamawh zualpui an lo inphuk hruk theih nan kha nen kha chuan inspection kha kan cho ve deuh ang an ti a. Chung vel chu kan sawi dun a, Health Minister nen hian India ram hmun danga thil in tehkhawm in criteria, hmun zawl leh phai zawla in criteria leh keini thingtlang communication harsatna hmun, mihring tlemna hmunah kan indaih lo. Tehkhawng pakhat hian min teh reng suh, hetiang chuan kan qualify ngai lo ang. Dik chiah chuan damlo nei tur zat In tuk pawh hi keini tan chuan neih har tak a ni ka ti a ni. Damlo pawh kha an an duh ang zat kha kan nei pha reng reng lo a ni. Tawng mawi lo ni lo se lang. Chu chuan nia in criteria hi min relax sak rawh u. Chuti lo chuanin kan tling thei ngai lo ang. Kan inti a, kan project kha kan han en thuak thuak a, a building sak leh eng emaw hall tih vel te kha a lo tel a. Heng hi in mamawh ni lo. Tunah inspection kal tlang zawh loin hlau a, mamawh dang in nei i a pawm awm lo deuh e an tia min lo pawm sak vak lo va. A first installment tur hran pan kan rawn buatsaih ang kan ti a, a first installment tur kha tunah hian hmanhmawh deuhin an buatsaih mek. Chutah chuan kan mamawh zualpui tuna min phuhruk. Tur a eng ang pawhin min rawn en dik sela kan pal tlang zawh ve theih dan tur kawng kha chumi tur chu kan han ti a, election puan a nih hma hian first installment chu min pek a ngai nia kan ti a, kan inpe hman ang emaw ka sawi thei lo. India ramah hian. ZMC chungchang hi a khel rei viau a, Kan hrethiam full ve vek lo an sawi chin hi kan hriat chun chu ni mai ang pawh ni chuan kan en dik dawn a chumi tan chuan a inbuat saih nasa amah khi an ho a hotu pa ber zinga lo tel mial mial lo in hre hauh bawk si lo a tih vel kha rawn sawi a ni a chungah chung vel chu rawn sawi a ni ah an la ngaihven viau e saw pawh saw tin ih eng nge niang a rawn sawi tel dawn tho a doctor thawk tur pawh kan inhmu zo lo va tih vel a rawn sawi dawn in ka hria en lawk teh ang. India ramah hian Oil thatna ber te. Oil chungchang a sawi daih tawh. Doctor tak ngial pawh kan inhmu zo lo va, private ah te a tlo zawkin ka tih hlawh tha zawkin an lo inruai thei si a, amaherawh chu hei hi hma kan sawn dawn mek zel e ZMC hi tih chungchang a rawn sawi sawi a ni. Helaiah hian oil chungchang hi lo ngaithla teh ang hei pawh hi ngaihnawm riau. India ramah hian Oil thatna ber Category One a dah kan ni a, Commercially Proven Category, Category A kan ni Mizoram hi. Anmahni hydrocarbon ho map ah phei chuan Mizoram hnuai zawng zawng hi a sen chhuak deuh vek a ni. Chu chu gas leh petrol awmna a nia. Digboi te, Bombay High te nen a inang tlang a ni. Chutiang ramah chuan kan awm a, mahse kan lo hmanhmawh lo viau mai a. Kan hausakna la chhuak tur hian sawlai thawh loha awm reng saw pawi a, kha mahni lawkah pawh khilai ratu nge darlawn bul ah si pakhat hetia han hliau a alh thei a awm kha video in lo hmuh nual ka ring. Tiang khan hmun tam takah kan gas te hian rawn so chhuak a ni. Hetai ka awm em in la chhuak thuai thuai ro an ti ni hian a lang a ni. Chu chu tawngkam bawk chu kan hmang leh a, a hma khan Pu Duhawman oil kan lei hnuaiah a tam zia sawi lai khan Pu Pi a lian dingah khanin a rawn kap ti tih anga ngaih theihna kha video viral chiam mai a, kha kha Pu Duhawm hi thil a sawi uar ve sawi uar ve rem rem a nih hi a tih ngaihdan kha engemaw chenah a awm pha. Kha taka kha Pu Duhawm hian ka sawi uar lo. A dik alawm mawle a rawn tihna angah ka ngai ni. Min la chhuak vat vat ro tih vel maw khami an han vai enge khami viral an han dah tlip na kha a rawn point out leh chiah a. Tin chu lovah chuanin oil chhim lamah phei chuan oil zawng tur company pawn lo awm mumal tawh lo a tih te a sawi a. Tin oil zawn kawngah hian a kal kawngah hian leihlawn te dawh lo ngai a chu chu anmahni a zawngtu company ten an tih theih laiin Mizoram ah anmahni leh anmahni ih party duhsakna te pawh aniang chu hna an lo inpe a, an puitlin leh chuang si lo va, an puitlin si loh chuan hmalak chhunzawm a buai thlak a, tikhan khaihlak tam tak a awm a tih te a sawi a, a ngaihnawm khawp mai, ngaithla zel ang. Chuvang chuan chutiang ram chu kan nih si chuan engati nge hei kan tih thuai thuai loh tih hi keini ngaihdan chu a ni a, chuvang chuan Mizoram chhim lam panga oil min zawn chhuah saktu tur Reliance company aiawh min lo dap hmuh sak turin kan ti a, a tul chuan tender pawh kan chhuah mai ang a. Tah chuan company lian ni lo se kan ti a ni. Company lian pui pui foreign company leh hetiang ang ONGC kan tih te, Oil India kan tih te an lian lutuk a, hna an ngah a, an ngeng a. Chu ai chuan company teh deuh zawk tha deuh maia phur deuh maia thawk tur ho hi an awm ve a. Heng hian tha mah mah ni an tia chung chu min lo zawn sak dawn nia kan inti a. Tripura atangin hei Pipeline, gas pipeline, a lo kal mek a. Gas her haw theih pawh kha dawt a ni lo, a rawn confirm leh ngaithla teh ang aw, Tripura atangin gas pipe gas pipeline a rawn kal mek a ti. Pipeline, gas pipeline, a lo kal mek a. Gas cylinder put luk luk hi rang thei ang ber tih tawp kan duh a ni. Tui kan her hawng ang hian mahni inchhungah gas kan her hawn theih thuai hi kan duh a. Chu pawh chu bawh zui in a lo awm lo reng reng a, hna a lo thuan awp nasa em em a. Tichuan, keinin zuk bawh zui hnekin harsatna siamtu ah te kan lo tang a, a zia lo khawp mai. Hei pawh hi theihtawpin tunah kan han bawh zui a, kan tih theih zawng zawng, cooperation kan pek theih zawng zawng kan pe dawn a, phur taka an rawn ti a, Aizawl ah gas kan herh hawn vat theihna turin hma kan la mek a, chumi dawtah chuan District Capital zawng zawng connect tir kan tum leh dawn a ni. Chu chu kan tum mek a ni a, kan. Khang mi chin ho kha ka rawn lak chhuah chu nia dang sawi pawh tam viau mai a, mahse chu sawi zawng zawng kan lak duh chuan khi Pholen channel ah te leh channel dang dangah anmahni zpm official channel ah te pawh en tur a awm ang a, a sawi zawng zawng kha chu kei chuan ka beng vek zawng leh ka ngaihnawm tih zawng kha ka leh ka ngaihpawimawh zawng te kha ka rawn dah a ni mai a, Tun tum press conference ah chuan ka ngaihtuahna awm zawk chu Pu Dua hi an kah thinna te, tin tun hma a mualpho thei mai anga han tihna tur ang chi te, leh nakin zela beih zirna tur ang chi te a rawn la inveng chho deuh chak chak niin ka hria. A thusawi tur hi amah inbuatsaih chu ni ngei ngah. Khang kha ka rawn react zawng zawng kha ngaihtuah lem chuang lo sawi pawp pawp a nih phei chuanin a lo dik hle mai tih kha ni mai a, mah khi mi dik ve tak mai tih chu a lang a. Amah chu kha mi ngaihtuah khan a sawi nih pawn a fing hle mai tih kha ni leh mai a, politician tha tak chu a ni tih loh theih lo a ni. Amah chu kan politics a ten awm dan a zirin politician tha pawh hi an ding chhuak thei chuang lo va, amah chu kan politics dinhmun a zir zelin rawn din chhuah hun te pawh an nei ve zel a, an pawh chu ni se tha khawp mai a, a ngaihnawm khawp mai. Tun tum press conference a min keimah mimal taka min ti lawm ve tu leh a ka beng min ti lungawi veng veng tu Eng nge niang aw ka ti ka ngaihtuah. Fake account kha ni mai ang a ka ti. Fake account chhui chhuah theih loh hi buaithlak ka ti a kei pawh. Keini hei social media lampang lo khawih ta na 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 chu maw YouTube lampang lo ti na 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 chu a chhan chu he hei tunge aw chhui chhuah tih hun tur hi mamawh hmasa ber tur pawl kan ni awm e keini ho hi. Chuvang chuan fake account an chhui chhuak thei ni tih an hriat a han confirm awm reng pawh kha a nuam ka ti. Thil dang tam tak hmasawnna tam tak a awm a. Chu chung karah chuan enge awle tunei en lai channel channel hi Khawlbawm collection tih hi subscriber hi nuai khat ala kai lo deuh a a hma khan subscriber nuai khat hi hma tak an kai tawh a amaherawh chu khatih lai khanin ih silver play button maw khami kha dil na chang kan lo hre lo va dil notification a rawn thleng a eng emaw kha tih fill up tur kha a awm ve a a na chang hre lo khan kan awm a chuan eng emaw vang khan kha channel kha a chhe ta daih mai a. Chumi hnu chuanin channel dang thar kan siam leh a, chuan chu pawh chu 100k subscriber a rawn kai chho va, dil ve tawh ngawk a tih kan dil a, marawh chu covid in a rawn nang chho va, covid lai nia covid lockdown vang lai tak mai khan tikhan kan buai ta, kalkawngah a thang tikhan a riral ta ni maiin ka hria, chuan chumi hnu chuan channel dang pahnih kha ka siam thawt avang khan a hnu lawkah khan ka siam leh a, chu chu ih. 100k subscriber a rawn kai hnu khanin Dil ang aw kan han tia kan han dil dawn a kha kan channel ah kha community eh copyright strike a hmu a strike hmu kha ih khami silver play button dawn theih lohna a lo ni bawk sia. Tichuan tikhan a khaw bo chho a tikhan chu pawh chu kan ti chhe leh a min hack sak a chumi hnuah kan la let leh a tunah hianin dil dil theih pahnih ka neih laiin I dil tawh a, chuvang chuan a dil nawn thei tawh loh tih deuh te, tin kan lo en ang tih te, tin strike i hmu a, hemi hi a zawh phawt a ngai tih ang te a awm nuai mai a. Engpawh chu ni se, tuna i en lai mek a hi 100k subscriber kai tura ka post lai ni leh mek a, i lo la subscribe lo nih chuan lo subscribe ve la, channel dang ang chuan kan active vut vut lo mai thei a, amaherawhchu kan upload chin erawh chu hmuhnawm chin nia kan hriat chu kan upload deuh thin tih te kha i lo hre ve mai mai dawn nia. Tichuan chu lo leh chuan Ahh hei ram danga awm Mizorama kan hmuh mai mai loh hmun nuam tak tak mai hetiang han en tur vel te hi a nuam thin a hmuhnawm thin tunah hian channel ti tir te a awm a tunah hian a rawn lang dawn a hei lawng te hi a rawn lang ang a heng te hi lo en sak la lo subscribe la kan duh a chhan chu hemi channel hi ka han post sak a subscriber za kai chho dawn tawhin ka hria sawmli sawmthum leh tih bawk vel a bul tan kha kan nia. Nia a nia, subscriber zanga tal han kai tir dan te kan han ngaihtuah a ni. Lo en sak la, i tlawm ngaih thei phei chuan a lo subscribe sak dawn nia aw, duh tawk phawt ang kan tih chin chu tun atan chuan.